Kan video rek tur hi duhthusam ah chuan lo ngaithla lawk sa tawh ula, in ngaihdan in lo siamna leh kinina kan ngaihdan kan rawn sawi te hi lo khaikhin ta ula, kan ngaihdan hi khawi zawk nge tha anga khawi zawk nge dik ang tih te hi han in khaikhin ta ila a ti ngaihnawm zual dawn a ni tih kha bul tan nan han ni ta sela, tun tumah chuan Doctor Mathlana thusawi zpm party office a mi July ni 13 a mi kha kan react dawn a. A ngaihnawm a, chumi ni rual erawh chuan a phena thil awm tam tak kha kan rawn sawi leh dawn ni tih te kha hre ta ila thawm e, ngaithla phei nghal ang aw. Pu Chairman, kan Minister te, mla te, Headquarters a kan hruaitu te, tin vawiina lo kal khawm veng hrang hrang, khaw hrang atang pawha Lo kal te, kan thawm lo ngaithla lo hria te, a hmasain chibai ka buk cheu ni. Vawiin hian thusawi tur ka inbuatsaih nasa ang reng, tum dang aiin ka inbuatsaih nasa mah zawk em aw ka ti a, kan tawlh thu em lo tur a ngai ila, thil pahnih sawi inpersan deuh mai sawi ka tum a, a pakhat zawk na zawk chu tun hnaia provincialization kha ni leh a, tun bak a sawi tawh lo ang kan ti na a, provincialization chungchanga kha ni 22 thlakua 2023 khan a rawn her chho tan a. Sorkar hmasa khan September ni 22 ah Provincialization Rules kha a rawn siam tha a, heti hian High School ah chuan mi 80 an awm, zirlai 80 an awm tur a ni, Middle School ah chuan zirlai 100 an awm tur a ni, Higher Secondary ah chuan khawpuiah mi zirlai 80, thingtlangah tila ah other areas a ti mai a, urban leh rural in a tia, Aizawl leh Lunglei kha urban ah kan chhiar deuh mai a, bak zawng chu rural ah kan dah a. Zirlai urban ah zirlai 80, rural ah zirlai 40, tin kum li chhung khan chaw rualin an pass percentage kha 80% a ni tur a ni tiin khauh takin dan a rawn siam a ni a. Ni 24 ni chu chu chumi hnu chiah ninga hnuah ni 27 ah Cabinet meeting, Council of Ministers meeting a awm a, chutah chuan note sheet ah pawh lang miah lovin, Agenda ah pawh lang lovin a rawn lut tawl mai a. Ngaihtuah a ni ta ni 29 a tuk tuk leh notification tih chhuah a ni a. School 180 provincialise a ni a. Chutiangin school thahnem tak pro ad hoc ah hlan kai a ni a, ih lam samah hlan kai an ni bawk a. Kha thupek khan min ti buai khawp mai a. Ka sawi thiam dan ber chuan thupek la pawt chi ni a ni. Tuna rawn sawi kha mnf Ministry hun chhunga School Provincialise tur chungchang hma an lo lak tawh dan leh dan an lo siam chungchang kha a rawn sawi a. Zpm Ministry ah kan hriat ang khanin Provincialise School hi 50 leh tih chauh, 51 vel chauh a rawn awm kha han sawi fiah zel teh se. A buaithlak khawp mai, sawi tur a awm ting sia, han buaipui dawnin Finance department a kal tlang lo a, DP and AR department a kal tlang lo a, Law department a kal tlang bawk si lo a, kan han sorkar a, kha le kan tia kan han pe lut a, a taka chantir kan tum a, a lo theih awzawng lo va, a tang ta tlat a, Minister min be min tawng a, kalna apianga min chhuah chhal a, kei bakah keimah bakah ka chhungte thlengin kan tuar a ni. Professional a doc ka an puan phei kha chu dan pawh awm lo hrim hrim. Khami ni khan an puang a chu zawng chu ni mai. Tui um pawp a tui thun tum ang vel a ni. A sawi thiam khawp mai a. He thil hi 2023 mla General Election neih hma chhova boruak rawn ri hluai kha a ni a. Khami chungchang kha tuna kan Education Minister hianin a rawn sawi fiah a. Kan hriat angin term hmasa, term lian ta mnf Ministry a Education Minister chu Pu Chhantea, tuna Tuivawl Constituency bial mek tu kha a ni a. Engpawh chu ni sela thil hi an tih tum dan leh inthlan hma a tlinna tur atana an ngaihtuahna sen hi ram hmangaihna zia hi a van lang lo thin emaw tih ngaihdan hi put awl ka ti khawp mai. A dawhthleng kha a awm lo hrim hrim. Kan han buaipui chawpa rules kan ngaihtuah chawp a ni. Council of Ministers kan han thukhawm ta kan sorkar hnuah ngaihtuah a ni ta a. Tih theih dang kan nei lo, kan revoke ta a ni. Tih theih dang a awm lo. Min bei viau, min sawisel nasa ka hria amaherawh chu tu pawh minister sela kha bak khan ti thei bik chuang lo. An tha em ka an duh em. Inthlan dawna mipuite a bik takin zirtirtute leh a khawneitute nen chu khami tinlawmna tura game la pawt chi ni ni. Kha tak kha kan rawn sawi chu ZPM hi chuan inthlan dawn hnaia tlin lehna tur inthlan leh peka tlin lehna tur game hi an ngaihtuah lo va, thil tha Mizoram tana tha tura an hriat hi chu an kalpui mawp mawp lai hianin mipuite hi an lakah hianin kan lung hi a la awi thlapin a lang tlat a ni. Chu chu anni chuan political game an khel lo, ram hmasawnna game chi an khel. Tih hnawk tih rawn lang te kha rilru a lang uar uar a. Sorkar hmasa erawh ka dem em em hran lo. An thiam danin an che a, politics game an khelh than danin tum dang an tih dan angin a rawn che leh mai a ni. Kum hnih leh chanve zet chu khan buai ta a hahthlak khawp mai. Hlo nuar khawi ang deuh a nia, Law Department ah an theh lut a, tum zuk zel mai a. A sawi thiam mai sia. A taka kalpui a harsa lutuk a, Council of Ministers meeting ah he provincialization leh a kaihhnawih hi tum nga kan pu lut a, hetiang reng reng a put luh tam hi la awm ka ring lo a ni. Kan han pu lut leh a. Chutah chuan study team din a ni ta a, hei Pu Sapa hi chairman a ni a, kei member ka ni a, Pu Tia Lalhlimpuia mla te, Rev. Doctor K Thanzawa kan consultant te member an ni bawk a, tin secretary pali School Education, Finance, Law, DPNR secretary te, secretary ah pawh senior tak tak te an ni a, chung ho te chu member an ni bawk a, chung ho chuan Tuna provincialization kan kalpui chhoh te leh rules, GIA rules kan neih thar tur te hi an rawn tuang a, chutiang chuan Pu Sapa ho a buaipui a ni ta a ni. Khati lai kha nia, tun hma pawn an kalpui tho va, he thil hi chu an rawn ti hlawhtling chho tawh a, amaherawhchu Pu Sapa hming kha han sawi kha awm chiah thin lo, amaherawhchu tun hnai boruak bawr velah hianin kha khan hetira kan han sawi deuh, nang nena in lo ngaihthlak liam puat leh keinina sawisel tum ran emaw an tih that lai fak tum ran emaw a an thu rawn hman kan rawn kaih chhuah tumna laiah kha in lo man thiamin kan ring a, khati lai khanin Pu Sapa hminga rawn sawi nasa kha Pu Sapa awm vang pawh a ni kher lo maithei, administration ah a tangkai vang te a mawhphurhna sang tak vang te pawh a ni thei a ni. Chuti lai chu a nia tira kan han sawi zawk a kha. Tunhnaia sikul 51 provincialise na tur thuchhuah siam a ni a, provincialise ve tak loh te an lungawi lo khawp mai thuchhuah an rawn siam nasa a, an beisei he lai sorkara an lo luh a nih a theih tak lo vang khan thui tak ka hrethiam a ni. Sorkar hnathawk ni ve tawh ila, kam ding ni ila, han nat pawn sorkarah han bil tawh ila tih kha an beisei chu ni. Amaherawh chu a tira provincialise a puan an nihna erawh kha chu lo hrethiam hram sela ka duh khawp mai. Dan hmangin sorkar hi kal thin a, note sheet pawh awm lo a, Council of Ministers meeting a rawn lut tawl a nia, dan hmanga kan kalpui khan harsatna kan tawk a, a thei ta lo a, fan tawpin kan fan a, a danah khan a hriatthiamna tur relaxation clause kan han dah a, chutah chuan kumina high school ah ni ta sela kumina zirlai 60 nei chin a kha lak luh tur a ni. Chuti chung chuan tun hnai tun sangni 26 atanga chhiar let a kum nga chhunga zirlai 60 nei zawng zawng kha high school ah khan kan provincialize a ni. Higher ah chuan an vaiin kan provincialize a, pahnih kha tling lo ṭhel an awm a chu pawh chu a pakhat ah zawk an tling alawm tiin zirlai nei ngah lam an tling a result an tling lo. Chu pawh chu fan tawpin kan fan. Middle school ah ni sela e he mite hian an khua ngaihtuah hian zirlai an ngah em mai, za ni loin 97 an nei kan tia kan la lut bawk a ni. Tun ang dinhmuna zpm sorkar in education system a khauh taka dan an kalpui hi tun maiah chuan a that zia kan hre dawn lo. Tun atanga kum sawm tel, kum 20 tel a rawn ral hunah a thatna hlawkna hi kan hre chauh dawn a, chutiang hunah chuanin kan ramina hma a sawnna tur tam takah hianin a la rawn tangkai dawn a ni tih hi kan man thiam mipuite hianin a pawimawh hle a ni. Chutiang chuan a fan tawpin kan fan a. Sikul 51 chu sorkar kan la lut a ni. Sorkar hnathawk a sikul ang zawng chuan provincialize kha 180 ni ta sela, zirtirtu kha 1300 chuang kha sorkarah lak luh a ngai dawn a. Vawi khata sorkar hnathawk 1300 la lut tur hian kan sum hian a daih meuh em? Sorkar hmasa phei chuan hlawh pawh pe tha hlei thei lo, thla chhan ve hnu lama pe thei chauh khan engvangin nge khati zat kha pek a lo tum ngawt tih te hi rilru a awm a. Inthlanna tlin lehna tur atan an game bak a ni thei lo hrim hrim ka ti lai kha chu. Sorkar leh phei sela chu an buai chhia vang ngawt ang. Ka duh lutuk. Sum enkawl dan fel hek lo. Inthlan ringawt ngaihtuah a, khatianga tlin leh ringawt ngaihtuah a, tu pawh lo sorkar leh sela buai mai rawh se pawi lo ti mai thinlung nei a, provincialization a lo kal hi chu a hriawm khawp mai a, min ti buai rei khawp mai, ka sawi thui tawh lo ang. Khati lai khan ania i kan state Mizoram ina hma sawn na tur ai chuanin inthlan leh kan tlin lehna tur game tlin policy hi an khel ngar ngar a ministry kal tawh te khan ka ti ngam a ni Congress leh mnf ah khanin tuna ZPM a han sorkar rei lo ten sorkar hnu hianin he thu a hi tlin policy leh ram hmasawnna development policy hi an rawn sawi hrang an rawn sawi dang ta zauh zauh a kan minister te hianin chuti lai chu a tak tak a hna an thawh zia hi a rawn lang chiang ka ti a ni. Hma lam pang hun hi an tawng u. An thei tawpin hma an la a, tun hi kan nih chin a ni. Kan thei tawpin hma kan la ve a, 51 hi chu i dah lut ang, min rawn bei pawh ni sela, court ah kal pawh ni sela, ṭan hmun kan nei a tiin tunah hian kan ding tlang a ni. Chutah chuan a tling ve ta lo te kha intinge an awm dawn tih kha. Rilru a awm a chu chu zawhna tam tak kan dawn. Helai hmuna lo kal khawm te leh kan thawm lo hria te pawna kan ngaihven a ni. Lamsam a nge niang ad hoc school ang chi a kha dan neuh neuh a awm a, aided high school, middle school management rules tih te, recurring and non-recurring grant in aid rules tih te a neuh neuh kan nei a, chung te chu la khawmin Mizoram Education Lump Sum Grant in Aid for General Maintenance of Private School Rules, 2025 tih kha kan han buaipui chho ta a, a nihna takah chuan 26 tunah chuan a ni tawh dawn a ni. Kan thei lu lai chuan hnih nga a ni. Chutiang chuan a hming pawhin buaipui a nia, ka cheng khan Pu Sapa hoin kan buaipui a, tum tam tak kan inhmukhawm a. He thilah hian Adhoc School, Provincialize tak loa zirtirtute tan khan ruahmanna siam sak a ni a. A hma chuan an hlawh kha basic pay a awm a, an basic pay atang chuan allowance kha chhut leh a ni. An basic pay atanga 40% allowance ah DA an hmu ang tih te khatiang neuh neuh kha chhut a ni a. Chutah chuan an chhutnaah khan a chanve lak a ni. Allowance kha sorkar hnathawkina an dawn ang chanve an la a ni a hma chuan. Tunah chuan. Provincialize tak loh zirtirtute khan zirtirtu dangte anmahni anga senior dawn ang khan dawng tawh dawn, hlawh a pumin la tawh dawn. An hlawh thih hniam a ni dawn lo. An hlauh ber chu PPP mode a luh a ni. PPP mode leh Grant in Aid Rules hi keini chuan sawi dan hran kan nei a. Tam takah chuan kan sawi pawlh a, a ni deuh reuh tho a ni. Khawtlang nena tan hona chu Public Private Partnership chu ni ngei. Amaherawhchu keinina kan sawi bera chu PPP mode tia kan sawi bera chu Kohhran te nena tan hona, school enkawl hona kha. Tunah hian a tun zirtawpni hian a rules Education Reforms Committee ah pharh a ni dawn a, ngaihtuah ho a ni dawn a, kan pawm mai thei, vawikhat ngaihtuah lehin kan ti chhunzawm leh mai thei a, chu chu PPP mode a chu ni. Tuna Grant in Aid Rules ah hi chuan zirtirtu awmsa te kha hlawh ngai an hlawng a, an hlawh pawh pung zel a. Chutiang chuan sorkar hnathawk hlawh ang an la dawn a ni. Kan khawtlang sikul hi sorkar a nih tawh chinah chuan sorkar in a rawn ngaihven a rawn sa tha hluai dawn e te kan ti. Tunah hian sorkar sikul 200 300 chuang hi sak that ngai intlar thup a awm. Chumi intlarna ah chuan a hnungah a rawn intlar tan dawn chauh. Kan tha nghal vut dawn lo. Tahan tlak zeh ka duh. Sorkar school ah sak that ngai 200 chung awm tih sawi ah khanin ngaihdan ka lo nei a. A bik takin Education Department a zirna in te hian a tlangpui thuiin compound hi an nei tha thin a ni. Chu an compound ah chuan sandal ut te hi chin tir ta sela, naupangin enkawl sela, zirtirtute kaihhruaina te pawn enkawl sela, kum sawm atanga 15 lo ral leh hunah chuan kha sandal ut thinga kha a harvest theih dawn a ni, a seng theih tawh dawn a ni, a hralh theih tawh dawn a, a lairil a awm tawh dawn a, hriak a awm tha tawh dawn a, chumi hunah chuanin muangchanga investment an tih khanin sikul building tha tak an neih theihna tur kawng hi a sut dawn tlat a, a lang a ni. Chuti lai chu forest department te nen tan ho chi nge ni anga horticulture department te nena a trick te ngaihtuah tan ho chi nge ni ang tih hi kan education minister hian lo ngaihtuah sela. Tun atanga kum 10 15 ah kha thing hlu em em rang a sandal uda kha harvest a lo hun anga seng a lo hunah chuanin sikul building thar tha tak tak infrastructure thar tha tak tak dinna tur hi a awm teuh dawn a ni. Chumi piah lamah chuanin a nuaih za tel a awm dawn thing an phun hnem phei chuan chumi piah lamah chuan zirlai naupang ten Kha sandal ut chi ne kha hlawk zian hrianga an ram neih chhun chhunah rinawm leh taima takin an ching dawn. Chu chuanin kum sawm atang 15, kum 25 an rawn nih chhoh chuan, kum 30 a rawn nih chhoh chuanin nuaih za tel kha naupang te khanin a thar chhuak thei dawn a ni. Chuti lai chu ngaihtuahna sen a tha ka ti. Tin, deficit school ni thin, ad hoc school te pawh nen chu sorkarin a provincialize tak tluchhia hi ka hmu hnem lutuk. Sorkar an lut ta cheng a zirtirtu ten sawn chuan an dil nghal tawp a. Ad hoc school a nih lai chuan zirtirtu tu emaw thi emaw pension awm an awmin thla ni khat chhungin zirtirtu an nei nghal. Sorkar school ah chuan a har lutuk. Pawnpui tawi sin ang a nia, hetah maths teacher kan sawi a, kan sawn a helamah lo indaih lo leh a. Hnuai lamah kan pawt a, awm chen chen in ang lang a, chung lamah kan pawt chho leh a, kan ke lang leh tui a. A sawi thiam nasa. School tih tawp kha kan tawrh leh a nia, engtinge nia ka tia kan pawt fan kual a, chu chu kan dinhmun a, chumi dinhmunah chuan rawn lut chiah. A hma chuan indaih lo a awm lo, zirtirtu kha an inban lek zak zak a ni, a rawn lut leh zak zak. Dinhmun tha a. Lut te chu zirtirtu te chauh hian ni tih hi ka sawi duh. Chuan GIA kan kalpuina ah chuan a zirtirtu provincialize te erawh chu a ka lawmpui khawp mai. An thawhrah zarah, zirlai an ngah zarah sorkar zirtirtu an ni a. Sorkar zirtirtu ina an neih theih a, a hlawh pum te chu a dawp a awm te nen pawn an la inang tho a. MR te an lo bil belh thei a, khatiang ah khan a thil tam takah te pawh nei bel te pawh an nei ang. Pension te pawh a pension chu a senior tak phei chuan lak luh tur pawh an nei vak lem dawn lo. Eng pawh ni sela Grant in Aid Rules kan tih tur hi mipuite tan a ni, vantlang tan a ni tih hi ka sawi thung duh a ni. Grant in Aid Rules kan rawn notify dawn a. Chutah chuan zirtirtu thawk ngai te chuan la thawk zel ang a, amaherawh chu zirtirtu te kha an lo pension emaw an lo thi a nih chuan an aiawh tur kha khawtlangin an la tawh dawn a, sawrkarin a la tawh dawn lo. A hma chuan sawrkar atangin aiawh an tir a, an thu thin a, chung ho chu he ti hian a dah ngheh tur te khatiang te khan a rawn awm chho thin a, tunah erawh chuan school board in an la tawh ang a. School board khan pawisa an nei tawh thung ang a, tunah te chuan lehkha hi ah ka dawng hnem em em mai a, a dawk school ho hian kan sikul a chhe lutuk sakna tur min lo pe rawh an tia kalna apianga a dawk school ho hian tanpui an dil thin a ni. Engati nge? Zirtirtute chuan hlawh tha tak an nei a, building erawh chu a chhe thei khawp mai. Khawtlang an tan ho angai ni zainhlawhna atangin an an tia khawte phei chuan an ti hlei thei lo a. Tuna erawh chuan Grant in Aid Rules ah chuan High School ni ta sela, mi pakhat a pension in khawtlang ina hman tur kha nuaih nga singli bawr vel a nei dawn, a chiah chiah chu ka sawi thei lo. Nuaih nga chuang kha khawtlang in a nei nghal dawn a, mi pali an pension phei chuan Khalai lo thawk thin. Mi pali kha lo pension sela, a khua kha school neitu khawtlang khan nuai 21 chuang an nei dawn a ni. Chumi hmang chuan zirtirtu an ruai anga school pawn sa tha thei dawn. He dan tharah hian 80% hi zirtirtu hlawt tana an hman ngei ngei ngai turin zirtirtu hlawh ti hniam lo turin dan zam a ni. Helai school board tena an duh thal a, zirtirtu hlawh hniam taka chhawr a, School sa bawrh bawrh tur kha chuan kan ti bik lo. Amaherawhchu zirtirtu an pension a, khatiang a ni lo han khawtlangah sum a tam ang a, khawtlangin sikul anmahni kutkawiin an sak that belh ang a, sikul tha tak an nei chuan zirlai pawn ngaihin ka ring. Tichuan khawtlang kha amahin a inenkawl thei zawk dawn a, zirtirtu chungchangah pawh thil tam takah A then phei chu sawrkar khan an lo etet suah sak a, a then phei chuan ai kal te an lo la lui a, ban dawn se la helai keimahni kan ban dawt loh chuan an ban thei bik lo. Ban rawh u te an rawn ti a, lehlam an rawn insawi fel leh a, chutiang reng reng chuan a board a pawh an buai a ni. GIA rules ah ve thung chuan board khan an duh lo chuan zirtirtu khan thlak mai dawn a ni. Khawtlang khan thu tawh dawn. Sawi tur tam tak a awm a. Tuna kan rules tharah hi chuan a tlak theihna kha awm dawn bawk a ni. Tunah hian sikul adopt ni mek, building pawh nei lo, zirlai pawh nei lo, hlawh la reng an awm a nia. Tuten emaw hmelhriat an neih that avanga tunah pawh he laia lump sum school kan tih ang chi sawrkarin a va puih private sikul fee tam tak an lakna te hi an awm a ni. Tin, khawtlang pawn an enkawl lem loh adawk sikul te pawh an awm niin hriat a ni. Chung chu phal a ni dawn lo, khawtlangin an enkawl chauh hi sawrkarin a enkawlpui tawh dawn a. Mimal ina lo buaipui heta hmelhriat neih that vanga tia lo indah luh valh luh ve kha phal a ni tawh dawn lo. Tin, an thawk tha lo a, an tling lo a nih chuan khang sikul te kha dinhmun hniam an tla thla dawn. A dinhmun sang ber tur hi category, special category one kan ti, S one kan ti mai a. S one ah hian tuna a doc kan neih sa provincialize tak loh ho hi an awm mek a ni. Tah an ni dawn, rules a rawn chhuak ang a, chung ho chu an awm dawn a. Ka sawi angin a thawk sa ho chu An hlawh pung zel ang an pension thleng kan enkawl zui dawn. A thar erawh chu sikulin an la ang a, an lakna tur sum kan peng a, an sum a kha an duh angin an chalai ve dawn a ni. Accounts felfai tak an ti a ngai a. Tin, helaiah a criteria sang lutuk an tih kha dik reng, middle school phei chu za engtin nge an neih thei ang? Chutah chuan helaia an luh theihna tur category S1 te category S2 te a awm a, pro adopt tiin an lo puan tak ah kha S2 ah kan dah ang a, sum thahnem tak an dawng dawn. A hma nuaih hnih nuaih thum ah bawr vel lo dawng thin a khan nuaih 45 te nuaih 26 te nuaih 20 te an dawng dawn pro adopt ni tura an lo puan tak category S2 a awm. Khatiang han dinhmun tha takah sawrkar khan Khawtlang a pui tawh dawn a ni. Lamsam kan tih te pawh heta category A, B, C tiin sawrkar hmasa in a lo tia kha a ngaiin kan kalpui a tha e kan ti ni keini pawn ruahmanna felfai tak an lo nei a, an ruahmanna kha chhe vek e kan ti hran bik lo. Chutiang chuan kan kalpui a, category A, B, C an awm a, tiang chuan khawtlang sikul kha kan tanpui chho zel dawn a, an tha tual tual a nih chuan Lamsam kan tia lamsam ah khan a hniam category nia ABC atangin a A an rawn nih chho tawh chuan an that viau chuan category S2 ah khan special category 2 an rawn zuang lawp dawn a ni. Higher secondary ah chuan category A ah lamsam ah A an awm chuan kum khat ah nuai riat an dawng ang a. An tha viau a nih chuan category special category 2 ah S2 ah kan dah chho ang a nuai 45 an kai zawt ang. An tha leh viau a, khatianga dinhmun sanga hlan tlak an nih chuan kum khatah nuaih 88 singa kan pe ve leh lo. Chu chu khawtlang kutah a lut anga khawtlangin sikul tha zawk, building tha zawk, zirtirtu ah pawh thu zawk in sikul an enkawl tawh dawn a, chumi hmang chuan zirna tha zawk neih pawh kan inbeisei a ni. Khati lai khan kan hriatthiam loh awm thei thil a ni a, khaw tam takah hian high school awm lohna te pawh a lo awm a, higher awm lohna te pawh a lo awm a, khatiang khanin khawtlang nu leh pa te thahnem ngai si khanin an lo din thin a, a thei ang angin an hlawh tur te pawh an lo ngaihtuah thin a, khatiang ang kha sorkar hianin an banah a rawn vuan dawn a, sorkar ina sikul va din rum rum a I dan ang thlap a, sorkar hnathawk a nghet a lak tur ang kha thil harsa a nih tawh avangin senso tlem zawk mah erawh chu a thawk a te tana hamthatna bo chuang si lo a hmalakna kha a rawn nei dawn a ni tih khan sawi fiah ta ila kan hrethiam awm e. Tunah chuan zirtirtu fel lo, tha lem lo ad hoc school ah hian thenkhatah chuan an awm, report te pawh awm ban hleih theih a ni lo. Khawtlangin an enkawl hunah chuan bye bye an tiang an chhuak mai ang. Chu chuan discipline pawh a ken kawh zawk kan beisei a ni. Sawi tur a tam khawp mai a, kha kha tuna kan Grant in Aid, GIA, kan kalpui tum dan a tlangpui ka rawn report theih chu a ni a. He rules ah hian nakinah kan han tiang a, a hei chu a fel lo a, hei chu thlak a ngai a tih te pawh kan la nei mai thei. Chungte pawh chu nakinah ngaihtuahna te pawh kan la seng leng a, kan ti danglam chho zel ang a, tiang chuan hma kan la zel dawn a ni tih kha kan tarlang duh a ni. A pahnihna ka lut ang hei minute 15 ka sawi fiah ta. A pahnihna chuan i ramin a ko che tih hian ka lut duh a ni. A inpersan khawp mai. Ngaihnawm chho dawn e. Tunlai ka rilrua a langna em em hman atanga a thiante ho nena kan lo sawi ho thin. Tun thlenga kan infuihna a ni. I ramin a ko che. Ka rilru a tlak nat dan leh ka sawi chhuah dan, ka inbuatsaih dan, ka ziah dan te a inthlau lutuk hian ka hria. Ka vei si a, sawi chhuah tam ka duh bawk si a. Hunah keimah ka in veng ve bawk si a, a darkar khat em chu sawi ka tum bik lo a nia. A tlak dan ang angin ka rilru awm dan te, ka inbuatsaih dan ang ten ka rawn sawi chhuak ang. Mizoram khawlian zinga chhiar teh lem loh Ailawng khuaah hian tlangval pakhat a awm a, Lal fapa ni lo a, hausa tak pawh ni lem lo a, nihna emaw hei tunlai anga A zirna ang a BA, MA han tih tur pawh nei chuang lo a, a banga tar tur lehkha pawimawh pawh nei bik chuang lo. Mahse a ram, he ram, vawiina nang leh kei kan dinna tlang ngei mai hi a him lo tih thu a lo hriat khan midang ko a nghak lo a, midang sawm a nghak lo a, a naupanna a en lo va, a ding chhuak a. A ram chhan chhuak turin, chhan him turin a nunna chan huamin a tlan chhuak nghal a ni. Chu tlangval chu kan hriat vek a ni a, Khuangchera a ni a, kan ramin pasal tha a neih ropui ber te zing a mi ni. Changsila an aia chak sipai, an ai ralthuam nei tha, Nei hlauhawm zawk kengtute an hmachhawn a, chutah chuan tuna lungmuang taka kan awm mekna leilung humhalin chu pasal tha chuan he ram tan hian a nun a hlan a ni. Vawiinah hian helai ka rawn din chhuah chhan chu inhrethiam maiin ka ring. In lam thlengin nakin thlenga. Kan hawn theih nan i ramin a ko che tih hi vawiinah hian nat taka, ngun taka rawn sawi ka tum a ni. Khuangchera khan a ramin a kohna aw a hria a, a nunnain a chhang a ni. Kum 136 a liam hnu hian chu ram bawk chuan kohna a siam leh mek a, nangmah a rawn ko che ni, engtin ngei chhan dawn? I ramin a ko leh che ni tih hi vawiinah hian i hre thar leng u. Fei leh hriam hrei tih vel lek a hun tawh lo, lek tur pawh awm tawh chuang lo, chumi tur pawh chuan a ko lo chu. Indona kal turin a ko chuang lo chu. Tuna ko i neih chhan chu he ram ei chhe mektu Thil tam tak eirukna te, kan khawtlangah dik lo taka thil tihna te, thil en liam mai maina te, duapna te, a tak thleng hlei thei lo thil inte hre tak taka thil sawi chiam atanga pen chhuak tur te khan koh kan ni. Min ei chhetu hi tam tak sawi tur a tam lutuk. Kan khawtlang nun thleng hian a niam aw tih te, mimala ngaihdan sawi zut zut, thian zaho sawi zut zut, a ho a ngaihdan dang nih leh daih. Tilai hi kan tla zep lawk teh ang. Ah nia, mithiam tak tak hi Mizo ah hianin kan nei a, an awm a. Politics chungchang te pawh Zonet ah te, LPS ah te Session budget session nei zawh ten an han review a, an han sawi a, sum leh pai chungchang te pawh an thiam mah erawh chu politics a an lut duh miah lo hi eng nge ni ang aw ka ti thin a, heti inkhawp a thiam ram hmangaih ram vei te chu lut sela an tangkai dawn si a tih hi ka lo nei thin ang ni pawn chutiang mi chu innei ve thovin ka ring. Ten min ei chhia em tih te hi. kan ngaihtuah ngai. Chumi atang chuan kan dinchhuah ngai. Hmasawnna thar dinchhuak turin a ko cheu a, hreawm pawisa lo leh harsatna pawh tawk ngam turin koh in ni. Miten an nuih zat hial khawpa suangtuahna ropui nei tur te, an nuih tawp hmak thlenga taima taka chu thil chu a taka thlen tir tur tein a ko cheu a ni. An tha em. I rilru a cheng reng tih i chak em em thei lo nia i inhriat tlat. Kha ruam atanga pen chhuak tur khan koh i ni. A him chin atang chauh a duh duh sawi thin kha. Midangte ni chungchang an sawi thei lohna hmun atanga lo pen chhuak tur leh sawi chhiat pawh hlau lova i ram tana peng chhuak tura koh i ni. A him chin atang chuan sawi awl alawm. A taka pen chhuak tura ko i ni tih hi ka sawi duh. Engtikah nge contract hna ka thawh ve ang? A dang engtikah nge ka hmu leh ang? A kan party sawrkar ve hunah eng hna nge ka thawh ve thei ang tih te maw? A ka fate hian engtin nge hna an hmuh ve thei ang? Chumi Minister chuan engtikah nge ziah sak anga a van nei thei ang tih ringawt a ngaihtuahna seng a, in awmna hmun atang khan ram vei turin pen chhuak turin a ko cheu ni tih hi ka sawi tawl duh a ni. Kut beng kut beng kha ava ban chat chat vein lo chi kem ka hre lo a, hemi chungchang hi nia Pu TBC thusawi nen pawh khan a rawn inzul khawp mai a. Party worker te ah hianin tlema pamham deuh leh ministry lo kal tawh te kan duh khawp lohna ang zia rang rawn nei hi zpm chhungah pawhin an awm tih hi chu a chiang reng a, zep tur awm miah lo va ni. Chuti laia chu an mla te an minister te an felin an fim si a, an kal dik si a, he thil hi chu an hua tih hi a lang chiang reng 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 a, an sawi fo va. Chumi piah lamah chuanin zpm hi sorkar lai a ni a, ruling lai a ni a, party dang atangin mnf atangin Congress atangin an tih an rawn lut ruih ruih a, oppo eng nge niang neutral atang pawn an lut ruih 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 a ni. Chuti lai chuanin opposition party a lo awm tawh thin te an rawn lut te hi ngaihkhatah hian kei chu lo ngaih hi a hun a tul ka ti. Party a la awm ngai miah lo, politics a la awm ngai miah lo te chu tlemin lo thlir dan leh lo beisei dan pawh lo dang deuh sela, chutiang ni lo. Political party a lo tel tawh, aw mnf lo ni tawh, Congress lo ni tawh te hi chu thlir dan kawng khat hi lo neih teh u, chuti ni loh chuanin party chhungah hian buaina harsatna hi an thlen thei tih hi a langin ka hria a, fimkhur a tha hlein kan hria a ni. I hmangaihna hmasa kum tam tak i lo vavaipui tawh. Helai hmun ami hi kan ni vek ang hei, upa pui pui kan ni. Ram in vei tih ka hria. Ngun takin in lo ngaihtuah tawh thin, sawrkar hnathawk thin te pawh kan ni ang, lo neitu te kan ni ang a, sumdawng, eizawng thil chi hrang hranga hma latu kan ni ang. Rei taka i lo vei tawh thin. He ram hian hma sawn sela, heti hian ti sela i tihna thinlunga kha i hmangaih hmasa kha hmangaih leh turin tunah hian koh i ni. Umm, tha em. Ram kan veina leh kan tih tur koh kan nihna chen a chin te kan theihna pawhin ang lo mai thei. Lehkhabu ziak tura koh i nih chuan ram veina nen khan ziak mai rawh. Sumdawng tura koh i nih chuan sumdawnna kha Ram veina nen khan ti mai rawh, pen chhuak rawh. Dik takin maw? Huaisen rawh. Sawi chhuah ngai awm a nih chuan sawi chhuak mai rawh. Article kha i ziak chak a nih chuan ziak rawh. Chumi tur chuan tun hunah hian ko i ni tih hi ka sawi duh a ni. Ram inrelbawlna hian danglamna siam thei tura i inngai nih chuan politics ah lut mai rawh. Ka fan duh em kha ti lai kha. Chumi ni rual chuan han sawi belh kan duh chu party chu kal hmang a nei a, kal dan a nei a, party chhungah hianin general secretary rual tam tak an awm a, secretary an awm a, joint secretary an awm a, a department hrang hrang enkawltu mi pawimawh tak tak an awm a. Kha mite khanin candidate hi an chuh ve tho mai thei a, amaherawhchu khatiang political party a la in hnamhnawih lo, la tel miah lo Virgin politician hi awm ve a ni a, keini te pawh kan la ni tho a, political party kan la tel lo vangin chutiang ang tana opportunity an pe thei dawn nih chuanin mi tam tak hi an hip in ka ring, chuti lai chu kan sawi teh ang. Helai hmuna lo awm te chu politician vek kan ni. Kan hun serh hmangtu tih loh chu ka thawm lo ngaithlatu helai social media a chhuak leng a, a lo ngaithlatu te kha ram vei tura koh nia inhriat a nih chuan pen chhuak mai rawh. Umm kan la pen chhuak dawn. Tun ai nasa leh zuala he ram lo luah zel turte tan ram chhenfa kawp siam turin i awm hmun atanga ding chhuak tura pen chhuak tura ko i nei tih hi kei hian Tling lo tak chungin ka rawn puang chhuak ka ni. Umm, van tha em. Tui tla chhan chhuak tur chuan tuiah luh ve ngai, pawn atanga lo au vak vak a lo vai vak vak hian awm siam lo. A dik. Tuiah chuan zuang lut mai rawh tih hian a chiang, a ti chiangin ka hria. Pawn atanga lo vai vak vak inti hre tak tak. A taka lut ngam lo, hla tak atanga rawn chhaih de de ho kha. In chhan chhuak tak tak duh nih chuan rawn pen lut rawh u. Umm, hla tak atanga rawn chhaih dial dial tih khanin ka tel ve ang a, ka hla ropui sia keimah phei hi chu kan awmna te hla ropui sia amaherawh chu kan tel ang Pathian zarah kan dam a, kan tel ang ram siam that nan theihtawp kan chhuah dawn a ni. Mi dik, mi tha, a ngaihna hria kan mamawh. Politics ah ZPM party kher ka ti lo, politics ah ka ti. Politics ah hian ram siam that nan i zuang lut ang u, i huaisen ngam ang u, sawisel te i hlau lutuk lo ang u. Kan dik a kan tha nih chuan sawisel a nih pawn kan kal mawp mawp zel ang a, thudik chu a rawn ding chhuak zel ang. Sorkarna kan chan tak hnu hian he ram ei chhetu i na siam thintu kha, I do chhunzawm dawn nge? Midangte kutah i dah dawn. Na kan nei chuan kan au chhuak thin. ZPM te kha kan bengchheng an ti ni lawm ni? Bur che khawn riang an ni te min ti, kan bengchheng a nia. Na kan nei tlat si. Na neia au chhuak kan nia. Kan nat avangin kan kal khawm a, pawl hrang hrang a awm, hmun khatah kan inthui khawm a, kan rawn ding chhuak ta ni lawm ni? Chu na chu midang kutah i dah lo ang u, Chief Minister te, Minister te, mla te hian an thawk seng lo. Kan inthiar filim palh ange tih hi ka zawhna, ka ngenna. Thiarfili in thiarfilim lo ang u tih hi ka ngenna chu. Tha tih chak kan mamawh a, tanpui kan mamawh a, fuih kan mamawh a, chumi tan chuan tawngtai sakna te kan mamawh, chumi tan chuan hma min lakpui rawh u tiin kan in ngen a ni. A nih loh chuan he. Siam tha tura kan din a hei lo tlu chhe leng a, na kan nei ngai tho ang khan kan lut leng a, a ai nain kan tlu sil palh a ni. Ngaihtuah nei seng ang u. Buai lai khan hun thim kan thlen lai khan tunah hian a tam zawk hi chuan kan hre tam lo mai thei. Nu leh pa hi senior tak tak upa tak tak chu in awm a, buai lai a buai tirh lai pawh inhria ang a then chuan. Kan mi hmasa te khan an tawrhna leh an thawrimna kha Sazgua Sumriat parukah khan an dah tha a, phuba lak aiin remna an thlang zawk a, inngaihdamna avang chauhin state ralmuang berah kan inchhal ngam chauh a ni. Kum Sazgua Sumriat paruka Pi Sakawt remna thuthlung chiah anih khan, Pen tui hmang chauh a ziah a ni lo. An fapa te thlan thim a zalhtu, in leh lo chantu, ngaihsak leh diriam tawktu, mahse ngaihdamna thlang zawktute mittui nen a ziah hnan a ni. Umm, van tha em. Chuvangin he ram hi mittui leh thisen a din a ni kan tih hian ka sawi sual loin ka hria. Ni, khati lai kha kan sawi thin a, remna leh muanna chungchang, phisa court sign chungchangah hianin ngaihdan hrang hrang hi a la awm zel dawn a, inhnialna tawp theih loh hi a la awm zel dawn tih hi ka rin dan leh ka hmuh lawk dan a ni a, zawl nei lampang va nih dan ni lovin a chhan chu kha zalenna sual kha hlawkpuina kan nei nge Kan thatpui nge thatpui lo tih chungchang te pawh hi kan la sawi zel dawn a, inhnial tawt tawp lo tur thil a rawn dawn a. A thatpui tia sawi an awm ang a, kan tawrh nasat zia zawnga sawi an awm bawk ang chuti lai chu engtik ni emaw chuanin harsatna min thlentu lian tak te pawh a la ni ve thei tho va, chumi nih rual erawh chuan kan thlir dana zirin tuna rawn sawi khan mittui leh thisen te nena he remna hi kan neih kan ni a. A tha zawnga kan ngaih thiam ngai thiam a kan pawm thiam a nih chuanin hnam anga Mizo kan nih anga inpumkhat a min thlen theitu erawh chu a ni ve leh thung bawk si a ni. A nihna dik tak ka rawn sawi a ni. I pu thisen kha he ram leilungah hian a lo far tawh thin. I pi thlan tui kha heng huanah te lohah te a lo far tawh thin a. I nu leh pa te inpekna avangin leh thawhrimna avangin Tuna thawmhnaw mawi tak kha inbel thei chauh a ni. Tuna ka zawhna chu he ramin enge a pek ang che tih hi ni tawh lo. He ram hnenah hian enge pek let ve dawn? Kan pi leh pu ten an lo sual chhuah rei tak an lo enkawl tawh, an lo inhlan chhawn tawh tan hian enge kan pek ve dawn? Tunah hian thil pakhat i ti teng u. Bula mite hnenah khan i ramin a ko che i ti teng. Le, i ti lawk teng kan bula mi hnenah khan in han en ila theih theih khan. Aw, i ramin a ko che. I ramin a ko che. Kan ramin min ko a ni. A lawmawm e. Ah, ka ti lutuk em chu ka hre lo, ka vei a nia. I ramin a ko che. Ti lutuk lo a nia. Kan phurna kha helai hmunah hian tawp mai lo se la, i keng tlang zel ang u. Ka thusawi hi ka sawi ang khan thil chi hrang hrang ka dah kan pawt tawi leh mai ang a, a fun khat hi chu kan dah tha ring a, a dawt leh ah ka kal dawn a ni. I ram in a ko che tih tho ah khan darthlalang ka rawn khai dawn a ni tunah hian. Darthlalang chuan min fak der ve lo thu dik a sawi mai ni kan hmelchhiat leh a rawn lang hmelchhia kan pawt deuh leh a lang pawh a kan dinhmun dik tak a rawn ti lang a ni. Kan ram hmun chanve ai tam hi mau in a khua a. Kan vei lamah, kan ding lamah, kan hnung lamah ni sela a to teuh mai a ni. Chuti chung chuan zanriah kan ei khamah hian eng nge kan sawi thin? Ka chaw kan ei khawmnaah phei chuan an lo chhawp nghe nghe thin a lawm ni. Khawpui leh hmun tam takah chuan kilometre sang tam taka hla a an siam hakherna Kan dil thin mawle. Engati nge state heti chen na kuma kum sawmlina kan lawm dawn? Heti chen kan nih tawh kan hakherna tak ngial pawh kan siam thei lo. Ngaihtuahna inseng tawh em? Chu darthlalangah chuan min en teh u. Kan pui lo ania. Tukverh pawn lawkah han mau kha lo awm a, hak an han kher khum a. Tlan chhe thei chu ni sela chu zakin a tlan chhe tawhin ka ring. Tilai khanin Mizoramah hianin kan department nei zingah hianin Commerce and Industries, Trade and Commerce kan tih thin te, Commerce and Industries hi department te lutukah kan ngai a, hmalakna tak tak hi nei hleih thei lo tura kan ngaih avang hian keimahni ngei ngeina kan rama raw materials kan neih that te hi Company din nan te leh thar chhuah atan production atan hian kan hmang hlei thei lo lai hi a buaithlak khawp mai chumi piah lamah chuan duhsak nei thin ministry te kan lo hrawn rei lutuk a chu chuanin mithiam mi thahnem ngai tak tak a ngaihna hriat atan kawng hi a awm hlei thei lo a chuti lai chu kan harsatna kan than mawh bawk a ni a tunah chuan thil danglam zel turah pawh ngai ta ila han beisei zel ta ila Mizo thalai te entrepreneur a tui tak tak Factory emaw, company emaw din duh tan kha chuanin tun ang aia golden chance hun tha hi kan nei lo ang tih kha a chiang viau chuvang chuan theihtawp chhuahin hma han la sung sung teh ang u. Kan nei tam em em, kan bula to tam em em atanga an siam kha kan lei let leh a ni. Zan atang kan hria a ni. Hakherna mai a tawp lo. India ram puma sawhthing tha ber ber te zing ami Kan thar a, Ginger Capital kan inti ni tunah chuan. Kan phur chhuak a, phur chhuak zo chu a pawisa an dawng a, dawr an kal a, vai siam ginger garlic paste kan lei leh state kum 40 kan ni tawh, kan sawhthing a tha tha kan tia, company pakhat chuan an siam ve. An ni bak chu siam pawh kan awm. Company 20 30 rual hi siam tawh tur kan ni. Chu darthlalang ah chuan i in en ang u. Enga ti nge? Eng vangin nge? Midang siam kher turin enga ti nge kan dah? Midang ina a hlut nan tihpun kher turin nga tinge kan dah? Ngaihtuahna ah kan seng pha lo em ni? Kan seng pha reng. Enga tinge? Zirtirtu ka nia. Management lam te kan ngaihtuah thin a. Chumi ah chuan commerce te kan zirtir a. Kan buaipui bera chu pain a ni. PAIN kan sawi tir loh loh thin zirlai te eng nge kan natna? He kan natna hi engtinge kan tuam dam ang tih hi company pawh na an nei thin a, sumdawnna ah khan na a awm thin a engtinge tuam dam ang tih kha zirlai te exercise kan tihpui thin. Tunah hian eng nge kan na? Eng harsatna nge kan neih? Hlemhlenna kan tia, corruption kan tia a ni ngei mai. Amaherawhchu na dang kan neih hi kan ngaihtuah tel a ngai, kan intodelh lo lutuk ka hi. He na atanga kan inkhaichhuah, kan intihdam hi a ngai takzet a ni. State a zawnga piang thar tamna berah HIV aids a darh zau ber lawi si te hi he darthlalang ah hian i en let ang u. Kuhva hring leh thil tam tak pawh sawi tur a awm ang. Kan thar chu a khu lamah kan theh thla tur an lo ti danglam hret a, kan lei let leh a ai to takin sawi tur a tam lutuk. Enga ti nge darthlalang a in en a zinga a minister ang pawh ka natna thin a awm tlat. Keimah mawhphurhna pawh la tel chungin ka rawn sawi dawn a ni. Kan ram hi India ram pumpuiah hian lehkha thiam tamna ber a literate, full literacy te kan in chhal a, khulamin tiru an rawn ti miau sia, 195 in lehkha ziak leh chhiar an thiam tawh chuan full literacy a puan thei nen tia a inpuang hmasa ber te kan ni a ni. Kan pi leh pu te khan ziak leh chhiar theihna hawrawp a, a hawrawp pawh nei loin Saphawi min pek chawp hmangin kan inzir a, tunah chuan India rama a ber te zingah kan awm ta a ni. He khawvel tehna atang chuan thil mak pawh ni mai thei, kan kai chho zawt zawt mai a ni. Chuti chung chuan zirna tehna India ram pumpuia zirlai te an tehna Performance Grading Index ah chuan a hniam ber dawttu ah kan awm. Helai hi a mak khawp mai a, ziak leh chhiar thiam tam takah chuanin ahh zirlai te thiam theihna leh englohna tehna ah kha chuan sang tak ni awm tak kha kan nia, kan ni lo lai kha mak hi ka ti ang reng dawn nizanah pawh a thusawi kha kan ngaihthlak pawh khanin ngati nge kha ti em em te kha chu kan nih bik ngawt leh te kha ka lo ti a. An ngaithla leh lawk teng ti lai kha. Ram pumpuia zirlai te an tehna Performance Grading Index ah chuan a hniam ber dawttu ah kan awm. Chu chu kan darthlalang a kan in en tur a ni. Ziak leh chhiar thiam kan tam kan in ti a, kan in chhuang a. Amaherawhchu darthlalang a kan in en khan India ramah zirna ah a hniam ber dawttu kan ni. Engvang nge, engvang nge kan in en letna tur a va tam em? Lehkha thiam nufum si, zirna sang nei, thawhchhuah nei tam si lo kan ni tih hi i in en let ngam ang u. Doctor in natna a zep then chuan doctor fel lo a ni ang. Kha dam lo a kha a natna a en tur a ni, tih dam dan tur a ngaihtuah tur a ni, a sawi chhuak tur a ni bawk. A chhungten an phal lo tal a nih chuan thu dang. Raw material kan nei, thil hrang hrang kan nei, kan neih ve hi tam a ni. Tlang mawi em em kan nei te hi hetiang te hi kan raw material tha lutuk a ni. Thil tam tak kan nei ni Pathianin lei tha em em mai min pe a. Engvangin nge kan intodelh lo em em? Minister ni chunga Central sawrkar inthlahrung taka dawr fo mai te hi a hriam a ni. Khulai kan chu kal pawisa kan dil belh leh a, hei min tih pun sak rawh, hemi project hi min pe rawh kan ti a. Khami chungchang han kei chu ngaihdan ka nei chu kan sum leh pai hmuh ang ang te hi infrastructure din nana kan hmang zel thin lai hianin hmasawnna tak tak ei leh bara kan intodelhna tur te mipui te kan intodelhna tur kawng hi a sum meuh lo a ni tih hi a lang chiang a, chumi ni vang chuanin khatiang lampang hawi zawnga kan kal hi ngai tawh tak meuh meuh va, chumi ni vang chuan kan sawi fo thin kha tourism te ah agriculture te hi kan ngaih pawimawh ah tul tak zet zet tawh a, chutiang a ni lova sport ah te kan tia eng emaw. Infrastructure lian tham tak tak a vaibel chhe tel kan va senna ramina hnuk tak taka kaih si lohna thil hi kan buaipui nasa lutuk a ministry kal tawh zawng zawng ah khanin chumi ni vang chuanin vawiini kan thlen chin a hi mi neih ang tha tak tak nei siin eizawn nana hman tangkai loh thalai te tana hei chu an eizawnna tur atana hmanraw tangkai ni tia kan hman loh thil hi kan uar lutuk kan buaipui nasa lutuk chu chuanin min vaw chhe mek a ni. Heti lo deuha kal tawh tur hi chu kan ni. State kan nihna pawh kum 40 ni tawh dawn. Kan tan a ngai. Darthlalang hian kan in en ang ngam a ngai, kan nihna kan en a ngai, chumi atang chuan kan inkaihthawh a ngai, koh chhuah kan ni a ngai, chumi rilru nen chuan vawiinah hian i ramin a ko che tiin helaiah hian ka rawn ding chhuak a ni. Umm, pawimawh lutuk. Kan inlum nuam takah helaiah Kan ram ah Mizoram ah awm tel tel kan tum a, Mizo te comfort zone atanga chhuah hreh ber hnam kan ni ang ka ti. A dik chiah. Sap tawng hian a chiang ber comfort zone helai ah kan inkawmkhawm tel tel a, kan inkhawm a, khawiah emaw kan kal khawm a, thil kan ti ho a, kan nui huau huar a, kan rethei em em thung sia. Mahse chumi pawnah chhuah kan tum chuang lo. Vai ho, South Indian ho te foreign ah inzah nge chhuak. Keini ho heti zat ah R nge le Delhi a veng pakhat RK Puram a awmkhawm thei vel lek ang kan ni kan ti thin. Chuti zat chu India ramah hian han intheh darh kual ila chhuak darh ila eizawnna a tam lutuk. Tilai hianin ka rilru awm a chu Mizoram hi a nih tak a sawi a lo nuam em a, kan inpei zawn let let a kan pi leh pu te a nun ze mawi hi engemaw chenah chuanin a thi tawh e kan hlam chhiah tawh e ti thin mah ila kan la nunpui na hi tam tak a awm a, harsatna ah te mang an nikhua te chhiat that ah te kan la inpei zawn let let a kan phungbawm te kan la nei let let hianin kan nun hi a ha tihah a dam tlat a, hmun danga va kal chu a hlawh tam zawk hlawh tha zawk a va thawh hi kan rilru hian a tin zawn meuh thin lo lai hianin Mizoram chhungah hianin kan tam tal ta thin a chu chu kan thanmawh bawk te zinga mi a ni a, chung chutiang atanga hmasawn leh zual zawk kal kan duhna thinlung kan put hunah chuan vawiin ai hian kan changkang a, chumi ni rual erawh chuan ram danga va kal kher lova kan thalai te hnathawh tur kan sorkar ina Mizoram chhung ngeia kan siam sak theih dan kawng ngaihtuah erawh hi chu thil tih mah maw ni ve thung a ni. Tawng kan thiam lohna te hi chhuan lam ei hmang lo ang u, i tang ang u tiin kan inngen leh a ni. India ram kilkhawr berah kan cheng e kan tia. Hmun kilkhawr nihna hi a tawpna a ni lo, destiny ni lo, a tawpna a ni lo tlat. Hmun kilkhawrah chuan kan awm. Mahse kan kal theihna tawp a ni tlat lo. Kan kal theihna chu khawvel pumpui hi a ni. I pen chhuak ang u. A trade fair ah hian sumdawn a in tan chak. Sumdawng te hian trade fair, trade fair kan ti a tha reng. Trade fair bak chhuahna tur hi tam lutuk. Mumbai ah te khawn Sumdawng lian te hi i hmachhawn ngam ang u. Dinner te ei chhuah pui ngam ang u, i meeting pui ngam ang u. State dang atanga mikhual te nen hetah Aizawl ah hian ka hmu ngei ka sawi ang. Kan sumdawng te zingah an an meeting a, thawk leh khatah India rama mi ngawi chawi ber an chang thenkhat chu. Communication skill hemi mi kan biakna leh Hneh theihna ah hian kan tha lo lutuk, kan chak lo lutuk. Chu chu kan inen let ngai a ni bawk. Khati lai kha thil pawimawh deuh a ni a, pakhatah chuanin experience hmel a neih tlat loh chuan hmun dangah emaw khawiah emaw tawng duh thala hmang thei tura a chet chhuah tlat loh chuan Thil hi harsa ve lutuk a ni. Ama production line ah a thil siam chhuah kawngah te leh thil tam takah khanin master viau mah sela midangte nena inbiak kawngah, in deal kawngah chuanin sap tawng thiam te lo ngai ve a, tawng tual leng thiam te lo ngai ve a, midangte rilru hneh thei tur chuan tawng hi a pawimawh chuvang chuanin Hindi kan harsat a nih pawn English tal hi chu hnehsawh taka kan thiam a, kan duh thal kan hman thei hi chuan Hmasawnna la keng tel zel dawn a ni tih hi kan hriat a tha. Duhthusam phei chuan Hindi te nen hian nal takin tawng thei phei ila chuan. Vaphung hawrawp kan tia vai tawng thiam kan duh lo a, tunah pawh Hindi day kan tia min sawisel tu ten la awm. An fate kha an zin chhuak ngai lo nge an mahni an zin chhuak ngai lo nge an tu leh fate tan hmalam hun eng an ngaihtuah lo tih te ngaihtuah ngai. Hindi day tih vang khan vai. inthuamin kan thuam dawn tihna a ni kher lo. Keini aia tam em em kan let sang chuanga sing chuanga tam a hi kan hmachhawn mek a, chumi tan chuan kan inbuatsaih a ngai ni. Vai ho nen kan thu khawm a, a ngawi chawi ber an tang a, an nui suk suk a, ok ok an ti a, an a inrem ta cheng a, duh loh deuhin Lunghnur deuhin an haw leh thung a, chung chu kei pawhin a taka ka lo hmuhpui tawh a ni. Kan za zumna te hi a man a to a nia aw. Ni lo. Mizote kan zakzum em em hran ka ti lo kei chu. Amaherawhchu tawng kan thiam lohna hian kan nih tur ang chin hi min nih tir pha lo va, kan thlen tur ang chen hi min thlen tir zo lo va. Chu chiah chu tuna kan mla neih tam takah te pawhin a ni ang. Central ah offi ah minister te central minister te department lian te ministry te chu dawr dawr dawn sela kal ngam miah loh tur kalpui nei loh chu kal ngam miah loh tur an awm in ka ring ministry kal tawh zawng zawng ah pawh chutiang ang kan neih tlat chuanin hma hi kan sawn thei dawn lo va chuvang chuanin sanghnih 28 a inthlan ah te phei chuanin tlem a a ngaihna hria veng va deuh te a party te pawhin thehchhuah nachang hre ta sela party tin hianin chu chuanin hmasawnna hnuk hi nasa takin a khawih dawn a ni. A zahzumna te hi to lutuk. Khawvel hian product tha ber a ngaisang ber kher lo, a lei kher chuang lo. A sawi fe thiam, fak thiam leh a leitute ngaihdan, nungchang hrethiam te hi a zui zel a, a ti hausa thin a ni. Chumi tur chuan kan inbuatsaih a ngai. Mizo te hi kan inzir pe a ngai. Hei infiam, tunlai World Cup kan en a, Infiam ten ke an sawi zawi ang hian kan lei hi kan ke a ni tih ka ti thin. Mizo te tan hian kan lei sawi zawi hi a pawimawh lutuk a, tawng kan thiam a ngai, sawi kan thiam a ngai, kan tawng muang cherh churh lutuk a, chang phei chuan helai vai ho nen tih tih ho nan en lo na chuan min tawng khalh zung zung mai a, khang te pawh kan inzir a ngai. Dik chiah. Debating club ah hei thalai kan awm a nih phei chuan debating club ah te i i tel teng u te ka ti thin i inhnial tam ang u. Mizo phei chu social media ah kan inhnial zut zut a, a sasei ah chuan kan ngawi leh tuk thin. Political platform ah Ka tel ve nual tawh hmat atangin eng emaw thil sawi hona a panel ang chi ah te eng emaw ka tel a, politician rawn kal ho hi an han thu a, thil kan han sawi ho a, a data te eng emaw zawhna te sap tawng a sawi a ngaihna ah chuan kan ngawi leh duk si, tum khat phei chu Sangni 23 inthlan dawn khan Party pakhat aiawh phei chuan thil kha sawi sual nasa lutuk a kan tih that pui leh deuh a ni. A tu nge ni ang aw a va buai thlak thin tak. Sap tawng khan a ni sia, party aiawh khan min tel tir a, kan sawi duh chu ka hriam e ka tihna ni lovin kan intuai hriam, kan inchhiar peih a ngai, sawi chhuah thiam dan tur te kan inzir a ngai. Darthlalang chu a duh tawk hriang. Darthlalangah hian a inenna tur tam tak kan nei a ni. A tha lam pawh a awm tho. A tha lam pawh hmuh tur a tam a, kan traffic te, kan civic sense te, khatiang tam tak kha kan hmelthatna hmuh tur a tam. Amaherawhchu chu kan hmelthat lohna hi min pawtna lutuk a, chu chuan intodelh thei lo ten min siam a, chu chuan midangte um pha thei loin rual awt reng rengin min siam a, he darthlalang hi i en ngam ila, chuta tang chuan insiam tha ngam ang u tiin kan inchah a ni. Kan nu leh pa ten Sangzukua 86 ah remna awm theih nan thil tam tak an tuar chhuak a, tuna mite pawh tuna kan nu leh pa kan senior tam tak lo kal te pawh hi in ni a, chumi hma pawh chuan A violent te a awm chho a, vawi tam tak a awm a, chutah pawh chuan mi tam takin he ram tan hian nun lan lo chan tawh a. Sangchukua 66 ah Independence sual a ni a, kha thil avang pawh khan kan thalai tam takin he ram tan hian nunna an chan a ni. Chumi hnuah chuan remna kan han nei ta a. Ram ralmuang, ram pahnih kar cheh hmun pawimawh, strategic, taka awm kan ni. Lei that em emna ram, lehkha thiam tamna ram. Chu ram chu indawm kang thei tur a ngaih a ni. Engati nge kan indawm kang thei lo? Eng nge kan harsatna? Tunah hian zpm chuan sawrkarna kan han chang ta a, hand holding kan ti a, kut hnathawktute tan hei hi ni kan harsatna chu tiin an thil thar chhuah a tam takah chuan a ni lo. Sawhthing te, aieng te, hmarcha te, hmunphiah te kan han lei ta a, kan ti chho mek. Keini pawh hian kan ti dik vek e chu ka ti chuang lo. Tih that tur, inzir tur kan la ngah lutuk, kan ti zel dawn. Hetah hian kan huaisen erawh ngai. Ai kal tih tawp te kha huaisen ngai deuh mai nia. Hei Pu Duh leh Pu Sapa ten sikulah chuan min an hrethiam teh ula tiin Fiamthu ti tak deuhin ka han sawi chu e, a thei loh. Sazu hi khawiah nge a mei hi bul tan ti ila, a bul atanga tan anga a bul tangin tan rawh. Zirtirtu tumah hei hrethiam tur a ni lo an tia, hotu pahnih an huaisen avanga aikal ti tawp kan ni. Umm, a dik lutuk a ni. Education department hi mi tam tak hi chu kan chik lo va, eirukna tam theihna ber department te zing ami hi a ni ve a, amaherawhchu eiruk kan tih khan a sum leh pai ngawr ngawr zawng khan a va ni lo va, dik lo leh fel lo taka thil tih theihna tur tam a tam lutuk a ni education hi, chumi ni vang chuanin he department enkawl tur hi chuan mi dik, mi rinawm, mi huaisen nih ngai. A tuar ber tu chu kan niin ka hria. Amaherawh chu huaisenna nen tunah hian zpm a rawn ding chhuak a. Eirukna chungchangah pawh kan Chief Minister hian min fuih nasa a ni. Minister ho te in hming chhiat veih chuan sawi tur in awm chuan in dinhmun hian a tuar dawn min ti a. A Minister te hian kut kan beng dar dar thin. Umm, ka van duh thin em. Kha tak khan i kan sawi fo thin chu Party chhungah buaina te, harsatna te, inrem lohna, inngirnghawna awm angin thawm nei fo thin mah sela, kan Minister neih mek te, kan mla neih mek te hi an dik a, an rinawm tlat chuan party chhung buaina chu party chhung buaina in a kal dawn. Kan Minister te, kan mla te hi kan thlang tling nawn leh dawn tih hi Zoram mipuite ah hianin a chiang a, Chutiang a nih vang chuan eirukna an fihlim tlat avangin engah nge kan thlan lo vang, an hna a tha tlat alawm. Party chhungah chuan eng pawn lo kal awm lo kal sela, thu kal lam leh haw lam pawh lo awm sela, amaherawh chu an party chhung harsatna neih tam tak pawh hi an inchin fel ve chu ngai a ni. Dik lo taka Party chhunga thuruk tam tak a rawn irh chhuak thin leh rawn theh chhuak thin tu te hi chu man chhuak sela, party atangin theh chhuak vang vang sela zpm hi an tlak hniam phah lo ang tih hi ka ngaihdan dik tak a ni. Kan infuih tawn thin. Chief Minister huaisenin min kaihruai a, Chief Minister a Minister te entawn thei tura pen ngamin min kaihruai a, Minister ten theihtawp kan chhuah pawhin ka hria, kan mla te pawh hian Theitawp an chhuahin ka hria. Party lam pawh hian theitawp an rawn chhuah chutiang chuan kan kal ho mek a ni. He ram kan nu leh pa tena, kan pi leh pu tena min lo pek a hi, min lo hnutchhia hi a nihna tur dik taka hruai thleng tur hian Pathian chakna ring chunga kan ti a ngai. Kan thalai te, kan nu leh pa te, I ramin a ko cheu a ni. Huaisen ro pen chhuak ro tiin kan inko a ni. Tawite, ram dangah kan zin leh lawk teng. Ram dangah i zin lawk ang, tawite. South Korea i zin ang. South Korea hi Indopui pahnihna zawhah khan an tlu chhe nasa lutuk a ni. Chumi zawhah chuan an a inthen hrang a, an la indo zui. North Korea leh South Korea indo a, an chhe em em mai ni. Chumi atang chuan a rawn ding chhuak leh thei a, chhuan khat a ni, generation an tih chhuan khat chauh hmangin a rawn inkhai chhuak leh thei a ni. South Korea an tlusawp tak tak kha chu mithiamte khan reilote kum sawm chhungin he ram hi tlusawp anga an inenkawl thei lo anga ram dangin an enkawl a ngai dawn, an buaipui a ngai dawn a ni tiin an lo ziak a ni. Amaherawh chu chu thil chu dawt ah chantir a ni a, dawt a chantir chu chu an thalaite leh an ram hruaitute an ni. An thalaite khan inah current an nei lo vang khan an indawm kun lo a, pawnah zanah street light hnuaiah lehkha an zir a, engineer an rawn ni chho a, mithiam doctor te ram hruai theitu tur, ram enkawl theitu tur mithiam an rawn ti chho a. An ram hruaitu ten thalai ho kha aw hei buaipui rule an tia company te an din tir a, tih theih loh tura ngaih infrastructure lian te an khawih tir pawp a, kan ring cheu ni an ti a. Ram hruaitu in thalai an rinna avangin South Korea chu tunah chuan lawng siamtu te, electronics bungrua tam tak kan neih siamtu te an lo ni ta. Tunah phei chuan K-pop thlengin min rawn zawrh tawh a ni. Tele khanin nia South Korea hi an ropui khawp mai Samsung te LG te kan hriang a, motor ah pawh Hyundai te kan hriang a khatiang rawn siam chhuak tu te kha an ni a. An dinhmuna hi tuna rawn sawi ah khan kan education minister rawn sawi ah pawh khanin an thalai te ah khanin an ram hruaitu ten rin ngan rin nan nghah tlat avangin an rawn ding chhuak a ni. Chutiang chiah chuanin kan ram hruaitu te hian kan minister te kan mla te hianin thalai te a rinna kan nghah tlat chuan keini Mizoram pawh hi kan ding chhuak thei a ni. A dawt leh Estonia i kal deuh zung zung ang. Estonia i zin leh ang. Estonia hi a hming chu kan hria ang mahse chanchin kan hre vak lo mai thei. Europe ah hian hmar lamah hian a awm ve a. Soviet a keh chhiat khan Sarkas kua sawmkua leh pakhatah khan an indang ve a, an ram a re thei khawp mai a. Ka rawn sawi chhan a chu, Mizoram nen hian kan population a inang vel a ni, nuai 13 vel, nuai 13 vela population nei ve an ni, mihring awm an ni. A ka an ram erawh chu keini aiin a let ai tam hretin a lian thung a, a inkalpawhna tih vel pawh a buaipui a buaithlak zawk mah a ni ni ah chuan. Amaherawh chu thalai te an ring ngam a. Kum 19 41 an indang ṭan a kua hniah Prime Minister an nei a, an Prime Minister kum za chu kum 32 a ni. Ṭhalai kutah khan ram hmalam hun an han dah chiah mai chu Europe-a digitization kalpui nasa ber an ni a, pawl sarih atangin coding an inzirtir tan a ni, a rei tawh leh nghal. Pawl sarih atangin programming computer khawih thiam turin an inzirtir tan, chu chuan enge rah chhuah? Skype kan tih kha kan hriain ka ring, kha te kha Estonia atanga rawn chhuak a ni a, tunah hian Europe ah hian per capita unicorn an ti a, unicorn chu hetianga company rawn chhang duang, Billion dollars nei thei khatiang a nge niang thang duang eng em mai a kha unicorns an tia a ram anga a mihring awm atanga tea nei tam ber an ni. Chumi din theitu chu thalai te leh a ram mipui te thalai te ringamtu a ram mipui te an ni. Tilai khanin ngaihbel theih tur angin han sawi ta ila, nia tun kan dinhmun atang hianin term leh kan sawi thin a, kan Chief Minister neih mek te pawh duh ten kum a lo tam ve tawh avang hian 2028 inthlanah hianin Doctor Mathlana hi kei chu Chief Minister tan ka awh ngawih ngawih a ni a, mithiam an ni a, a rinawm a, dik a huaisen bawk a, chumi ni vang chuanin ani hi rawn Chief Minister ta sela chuanin kan ram kal dan, kal hmang, kal phung kan thlir dan hi chu a inher thawk thei. Chuti lai opportunity a chu zpm sorkar hianin, zpm party hianin an pe ngam ang em, an pe duh ngam tih lai hi a la rawn ngaihnawm dawn a ni. Estonia ang hi kan chanchinah kan ziak ve thei a, Estonia ang hi kan ni ve thei a ni. Pathumna chuan Ireland ah ka kal dawn. Ireland hi fiamthu thawhna an hmang thin. Ireland in a thaw thawn chhuah tam ber chuan thalai te an ti thin. A chhan chuan ramah tih tur awm lo, hnathawh tur awm lo. An chhuak nguah nguah hi US ah te khuan Irish mi an tam lutuk. An tamna chhan chu an ram chhuahsan a ngai a, harsatna tam tak an tawk thin a ni. Tunah ve thung chuan Dublin atang khuan an thalai ten khawvela company lian an enkawl tawh a ni. An harh chhuak a hetiang chuan a ni lo ve an ti a. Zirna ah sum tam tak an seng a, thiamna nen thiamna thar, innovation, an chaw lut a, chumi chuan industry an din a. An thalai te an rawn haw leh ta nguah nguah a lo chhuak tawh ten an fa te an tir let a, chumi hmang chuan an ram an din thar leh a. Tunah hian nakinah Lengpui ah hei kan thalai tam tak phaiah hmun dangah chutah chuan a thawk a awm an ti a tha. Kan ram hi nakinah chuan Intodelh leh chhenfa kawma kan siam hunah chuan Lengpui Airport ah ah kan lo tawk ang ei tih dawn te, helamah hna ka rawn zawng dawn, helamah hna ka rawn thawk dawn ten la tih theih hun hi thleng sela ka ti ka ti khawp mai. Rel kan nei a, Sairang a rawn thleng tawh, Thenzawl kan ti leh tawh. Tunah chhim tawp thlengin alignment an siam a, hmahni ah pawh kan en a ni. Nakinah chuan rel hi kan ram rawn kal tlangin a awm dawn a, chu hunah chuan engang in nge kan lo hmuah dawn, engtinge kan awm dawn? Vai ho bungraw kal kawng kan ni dawn nge? An go down lo luah tirtu leh an bungraw phur kualtu hnam kan ni dawn nge? He rel hi a taka hmanga inkhai din nana hmangtu hnam kan ni dawn tih hi tun atang hian kan ngaihtuah ngai, kan inpuahchah ngai. Kan ram ngei hi han thlir ila, an sawi lar em em Bhagat Singh-a kha India ram tana zalen a sual tu Khuangchera te pawh a ni tho, tha lai an ni. Kum 23 chauh a ni Bhagat Singh-a kha. Helaiah kan thalai tam kan thalai tam tak te nu leh pa te petrol an dil ang hun rual velah khan an ni chuan ram tan an pen chhuak a. An nun a chan huamin an nun a chanin huaisen takin an lo bei a. Thalai te hi hman tangkai an lo ni tawh thin a. Kan hotute Pu Hawla, Pu Rama, Pu Duate ngei pawh kha remna thuthlung zia a nih khan Pu Hawla kum 44, Pu Rama kum 40, Pu Duh phei chu 37 ka ti sual loin ka hria. Thalai kan tih ang khan la ni. He thil hi ni mak deuh chu Pu Deng te pawh khanin ram zalenna an sual khan kum naupang te kum 36 vel chauh a la ni a, tun dinhmunah hian ngati nge keini te pawh hi kan ni tho va, kan min ring tawk lo em ni aw tih theih tur a ni a, kum upa zawk te hianin thalai te ah hian rinna hi kan hna nghat ngam tawk lo nge rin tlak kan ni lo aw tih hi ka inngaihtuah fo thin a. Politics chung chuan te pawh kan sawi thin a, i la naupang lutuk chu ting kha ting tia min an tawngkhum a hi kan tawng fo thin hi eng nge chhan ka hre lo va, politics khel tur hian upa deuh nih kher a ngai em ni tih te pawh hi zawhna awm thei tak a ni a. Chutiang te ni vang chuan thalai te hi kan pen chhuah a ngai tak meuh meuh tawh a, chutiang tur chuan opportunity min siam sak te pawh hi kan ngai ve viau in ka ring a ni. Chung hunah chuan ram tana hman an lo ni daih tawh. Tuna ka thalai puite, kan thalai kan naupang leh zual zawk te hi he ka thu sawi kal tlang hian rawn harh thar a, rawn pen chhuak turin ka duh a ni. Nu leh pa te chu kan nihna kan ni tawh a, kan thei angin kan thei kan pen chhuak tawh a, hun leh tha tam tak kan seng tawh a, thalai te hi rawn pen chhuak a, ram tana rawn ding chhuak turin kan inchah a ni. Ram kan nei a, zawhna awm chu thalai tumruh tuarchhel kan nei em? Sorkar huaisen leh remhria hmathlir thui tak nei kan nei em tih hi ni ta a. Chungte nena kan tan ho chuan ram nuam tak mitena pan an chak, mitena eizawnna atana A rawn pan khawm hi kan nei ngei ang. Chuvang tak chuan a lawm vawiinah hian hetah hian ka lo kal a, sorkarna chang ngei party hruaitute hnenah i ramin a ko che tih ka rawn sawi. Umm, nan tha em. Change, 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 danglamna, ram rorelna, Pathian ram tun din kan ti a. Keimahni leh a chhungte a nghawng dawn lo phawt chuan danglamna hi chu kan duh. Kan chhungte a nghawng dawn chuan danglamna hi kan duh lo a ni tih hi Minister dawhkan atangin ka hmu chiang lutuk. Ka va han duh em aw, an ni dawn lutuk na he thil hi chu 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 tak chu ni a hma pawn kan sawi kha party worker te that leh that loh hianin kan minister te kan mla te eiru tur leh ei ru lo turin kan nawr kal thin a ni tih hi a lang chiang a. Ministry kal tawh zawng zawngah pawh khanin an party worker te tangkai si thahnem ngai si te an zahna avanga an tum loh pui pui a thil tih tam tak hi awm ang ka ring tlat a ni. Keimahni effect dawn phawt chuan Puma thlan hei chu ti lo hram teh tih hi ka tawng teuh. Change kan duh nih chuan a tluan tlingin i duh ang u. Dikna kan duh nih chuan a tluan tlingin i duh ang u. Huaisen tura min duh nih chuan huaisen tlang turin min beisei rawh u. Hna lak chungchangah te hian sawi chin rawn nei rawh u. Contract chungchangah pawh hian sawi dan chin rawn nei rawh ka ti tawl duh. Heti lai hi chu an party chhung nizina kan sawi Pu TBC te pawn an sawi chungchangah hianin party workers te hi chu an hnawk tawk a ni tih hi chu a lang chiang hle a. Anmahni hi an insiam tha loh chuanin an mla ten tha si a, an minister ten tha si a, sorkar an siam la dawn heng mi hnawk sak te hi chu party atangin nihna pawimawh te. atang khan chawlh tir mai tur. Consultant Pu Sil Tanpui pawn chawlh tir alawm, party atangin chawlh tir sela, contract dil ngam lo turin awm sela tikhan an tih loh chuanin nakinah party tan harsatna tam tak hi an thlen thei tlat tih hi a lang chiang hle a ni. Kan ram i siam tha ang u kan tia kan ding chhuak a kan tang ho a ni lawm ni? I huaisen tlang ang u. Huaisen turin kan Chief Minister te, kan mla te, kan Minister te hi i ti chak tlang ang u. Kan Chief Minister te a khawngaih thlak hi ka ti ngaih mai. Ka pu hei hi tih hram theih lawm ni, tih hram theih lawm ni. Khati lai kha thil ni thei lutuk hi a ni a, tun tun hnai chhova anmahni party chhunga buaina hrang hrang awm theiah pawh hianin political party hrang hrang ZNP te, PC te, Prism te, Exodus te leh midang kalkhawmin a he zpm hi a din a ni a, khatah khanin an party Chief Minister ni mek Pu Duai hi kan hre theuh a, zpm din tupa a ni a, party president a ni bawk a. Khatiang atanga inhlawmkhawm a kalkhawm a nihna lai khan an hotupa ber ZNP an hotupa ber Chief Minister a lo nih takah chuan ZP ZNP ni thin te hi an huang tau deuh ang ha tih te pawh hi mipuite ngaihdan a ni. Comment hi awm fo a ni. Chutiangah chuanin an party Chief Minister lo ni bawk ZNP atanga khatianga inhlawm khawm a, chutiang khatiang chuan tih theih lo a mi, chutiang khatiang chuan tih hi chu a awm ang tih hi kei chu ka ringhlel lo a ni. Chuti lai chu party worker te hi party political party hrang hrang kal khawm in nih tawhna atanga political party thar din in inah hianin in history kha chu dah tha rawh u. In hun lo kal tawh party hrang hrang inawmna kha sawi sawi hi a tul tawh lo va, khami den chena inhruaitute nawr kal tum emaw, nihna chanvo emaw siamrem tum a tih tih hi a tul tawh lo. Chutiang a nih chuan in harsatna tawh hun tur hi a la awm dawn. Party chhungah a nget siamtu, harsatna siamtu, tawih siamtu i nih chuanin party atanga chawlh tir, nihna pawimawh tak atanga chawlh tir nih hun hi a awm dawn. Chumi nih hunah chuan Political party atangin in inphum bo vang, engtikah amah chawr in chhuah leh tawh lo tih hi ring teh u. Chutiang nih loh chuanin ram a siam theih loh, thil tha tih theih loh a harsa lutuk. In mla ten tha si in minister ten tha si a, anmahni ti hming hliau tawk lek hianin party worker in awm tlat. Chungte chu thehchhuak ngama dah tha ngam party president zpm hian in thlan chhuah ngaiin ka hria. Chu chu a pawimawh. Chutiang a nih loh chuanin nakinah Pu Sawta chak lo tawh si a, kumin kum tawp inthlanah hianin chutianga huaisen taka ti thak ngam tur chu inthlang chhuak a nih chuanin Mizoramah hian sorkarna hi chu intan chan zel a harsa dawn lo. Kan ti luhai lutuk. Huaisen tur chuan rilru fim te a nei a ngai, ngaihtuahna a sen a ngai. Kan chim lutuk em aw te ka ti thin. I pen chhuak ang u. Tuna kan dinhmun atang hian i inkhai chhuak leh teh ang u. Danglamna tam tak kan siam tawh, kan huaisenna pawh kan tilang tawh a ni. I tilang tlang zel ang u, i tang tlang teh ang u tih kha ka rawn sawi leh duh a. Kum 2023 khan ka duh tawk hnai dawn e. Kum 2023 khan party naupang ber kha mipuite beiseina tinung tura koh kan ni a. Contract emaw sum emaw nihna inchuh tura koh kan ni lo. Lai kha sawi leh a ngai. Ka va han duh thin em aw Doctor Mathlante hi chu contract nihna sum inchuh tura koh kan ni lo a va han chiang fek fawk em. Kha thila kha ZPM chhunga buaina thlentu hi a nih hi a tih loh theih loh nihna sum contract insiam tha nghal ro. Rorelna Pathian ram tundin tum kan nih kha mawle. Kan ram ei chhetu hi eng nge nia engtin nge kan tih bo ang tih te hi nasa leh zualin i chai ho teh ang u. Minister kan fel lo a nih chuan i chhuahchhal mai ang u. Mla te an fel lo a nih chuan sawisel mai rawh u, rawn hau rawh u. Chumi tura kohkhawm kan ni. Chumi tur chuan i ramin a ko che. Samuela kha puithiam Elian Elian hnuaia awm khan Pathianin a koh khan Samuela khan vawi thum a hre sual a ni. A vawi lina ah khan Pathian kha a lo chhang let thei chauh a ni. Ka taka lo duh chu Pathian hian min koh hian Thum dut dut emaw, eng emaw nat na deuh emaw hian min ko kher lo. Samuela kha a tawng hriat than in a ko tlat, vawi thum a hai a ni a, a tawng hriat than mihring aw pangaiin ko lo sela chu a hai lo ang, vawi khatna khan Pathian khan thum deuhin khawk rum rumin rawn bia sela chu Puithiam Elia maw kha ti lo ang. A dik chiah. Pathian hian min koh hian ti rem rum kherin, ti rum rum kher emaw, na nen emaw kherin min ko lo. Mihring puite hmang hian kan thawm hriat, kan hla hriat te emaw, kan thu chhiar hmang te min ko thin a ni. Kei hi nangmahni ko chhuak tur chuan ka tlak tlai lem lo. Ka fing ber lo, tawngkam thiam ah phei chuan ka inthlahrung thin. Amaherawhchu tunah hian ka rawn din chhuahpui erawh chu i ramin a ko cheu tih hi ni. Pathian aw pawh ka ti kher chuang lo. Amaherawhchu ka tang em a, ka vei em a, ka rawn au chhuahpui ve a ni. Chu chu Pathian aw in lo ngai ni chuan lo ngai rawh u. Pathian hian mihring aw ka hi a hmang thin a ni tih kha ka rawn tarlang a ni. Social media kal tlang a ka thusawi lo ngaithlatu aw nangmah ngei mai kha technology lama thiamna sang tak neitu kha Mizo lo neitu sawhthing ai eng leh thil dang an thar chhuah te khawvel pumpuia Thawt chhuak thei tur khawpa app siam sak siam sak turin a ko chhuak che ni. Zirtirtu ni mek leh nakin a la ni tur kha thingtlang kilkhawr a, rampum tan sikul chhuanawm din a taima tak a thawk a, mi harsa zawk te hmalam hmun eng siam sak turin a ko che ni. Rimawi lama thiamna leh. Art lampang lemzia lam te pawh aniang, khatiang lama thiamna nei kha Mizo kut chhuak rimawi leh i thiam thil kha khawvel playlist ah leh khawvel banga dah pho chhuak tura koh i ni. Lo nei a eizawng leh hemi lama hma lak tum mek kha Kan thlai leh thei thar chhuah te khawvel hmuap phur chhuaka pho chhuak thei tura koh i ni. Kan zirlai te nakin a sumdawng engineer, doctor, officer ni tur te kha midang tana malsawmna thlen tur leh Mizoram hi state dang te entawn intodelh leh chhenfak awma siam tura koh i ni. Rawngbawl pah a. Tuna ka thusawi lo ngaithlatute, social media an lo ngaithlatute kha a nula rim mek pawh kan ni maithei. Engtik ni emaw chuan tunah hian a nula mahni indah sang lo tak pawh kan la ni maithei. Helai hmunah hian rawn ding a, tuna ka thusawi ai fe a mawi a thu rawn sawi a, ram hruaitu ni tura ko i ni. Umm, van tha em. Mahni in lum atanga thil in ti hre em em sawisel tur zawng ngat ngat a taka pen chhuak ngam leh chuang lo, a bu zawl atanga siam tha tura sawm pawh a tlan chhe duai duai, tlan chhiat pah a internet leh AI hmanga siam that dan hre leh em em mai si kha tunah hian koh mek i ni, huaisen rawh, rawn pen chhuak rawh tiin Ka sawm che ni. Article tha tak tak ziak thiam, pen hmawr emaw computer keyboard hmanga thalai te ngaihdan sawi ngeng thei tu kha tunah hian koh i nia, ziak zel tur te, ti zel tur te a koh i ni. Party inbeihna politics a lo buai tawk WhatsApp leh Facebook vela copy paste warrior pawh kha ngun zawka ngaihtuahna senga mahni irawm chhuak ram vei tur a koh i ni. Umm, van tha em. Ka pi leh pu, kan nu leh pa, kan u leh nau te. I ram in a ko che a, in ti huaisen turin a ti che a ni. Mizoram rawn luah zel tu thangthar te leh hah taka kan pi leh pu ten an sual chhuah, nangmah ngei pawhin hah taka i din, i in leh lo leh I thil nei te la rochantu tur te, khawvel hmasawnna in a rawn la luh chit nasat leh zual tur chhang thar te khan an rawn ko che ni. I tu leh fa la awm zel tur te khan an ko mek che a. India ram danglam zel hian enge min la thlen dawn a hriat loh. Central sorkar kan hria, enge thleng dawn kan hre lo. Ka ti lai kha eng nge ni ngawt ka lo ti a central central sorkar kan hria tih chuan NDA a ni a kan hria BJP a ni a eng nge thleng dawn kan hre lo. Kan zawm angem zawm lo angem tih chungchang anga lo ngaih lo ngai ta ila ka ti lai kha ZPM hianin Central NDA zawm leh zawm loh chungchangah lo ngai ta ila keimah chuan video dangah pawh ka sawi tawh kha Central NDA zawm hi a fuh lova Congress pawh nise zawm a fuh lova ni a chhan chu Regional Party a nihna ah hianin Regional Party hi chuan Central in zawm nei lo sela Central Ministry hian a tih tur chu State sorkar a rawn ti dawn tho. Tax ah eng nge niang ih sum leh pai rawn pek tur te a rawn ti dawn tho budget a rawn pek tur te a thulh dawn chuang lo amaherawh chu political party pakhat kan zawm tawh chuanin political party dang tan khan opposition party kan ni nghal ta a ni kha opposition party kha sorkarna rawn chan hunah kan dinhmunah khan Mizoram sorkarah sorkarna siam si ta ila opposition kha kan ni dawn tho tho chumi ni vang chuan central ah hianin regional party kan nih chuan zawm nei lo fuh ber. Chumi karah chuan dikna leh huaisenna ding ngama rawlawna fim taka remruatna fel fai tak nena kan ram nei chhun Mizoram hi din thar turin koh kan ni a. Chhia leh tha, chhia leh tha hriatna hmanga ram hruai turte Israel hnam ropuia siamtu i Pathian khan Pen chhuak tur te chein a ko che a. Pathian ropui zia te, kan Kristianna hian danglamna a thlen theih zia te tilang tur hian ho i incho tawn ang u, i pen chhuak ang u. Mizo te hi enge kan nih? Lehkha thiam rual hian enge tih theih tih hi khawvel i lantir ang u. I ramin a ko che, ding chhuak rawh, pen chhuak rawh. He ram tana Pathianin a kohna che hi chhang rawh. I ramin a ko che ka lawm e. Awle, khati zawng kha kan Education Minister Doctor Mathlante thusawi chu a lo ni ta a, thusawi ngaihnawm tak a ni a, chumi piah lamah chuanin a thahnem ngaihna te pawh nasa takin a hmuh theih bawk a. Hun lo kal ta tam takah khanin zirna chungchangah hianin Kan kalpui dan hi fuh tawk thin lova ministry liam ta tam takah khanin chu chu tun hunah hianin kan tawng chho mek a, kan thalai te central service ah an inziak tling thei lova kan ti a, kan sawi kan sawi thin a chu chu kan education system vang a ni tih kha a lang chiang khawp mai a, thalai te ka thalai pui te ram vei tak tak mithiam tak tak Zoram siam tha leh tur leh Zoram tha zawk kan neih theihna tur atana politics khel turin keipawn kan sawm teng chu keipawn khel ka tum kan khel ho dawn nia kan inhmu theuh dawn nia hun hman nuam vek ule.